Pasal kedua, natural number system. Jarang basic terpaling kan jarang nama. Dan yang hobi MPSC alo talking how ni Jadi MPSC talking how kan sakdon. Jadi yang PDF in terang kan bata. Nah yang in question som thung ven terang dah. Dan kan sakkan ngal menga. Okay. Ada saya lah yang in number system kan zero na. Soal apa saudara pun perlu tu plus kan tak mungkin a positive number kita ini negative number natural number prime number kita apa kan zero. So ini urutan ini lumai tanga kan saya tengah atau yang kerana siap siap lawan kan. Positive uh, positive numbers to contain in the basic kan ya. Positive numbers contain one titik, two titik, three, four, five more. Itu kan ya positive contain plus kan ya. Minus one is the possible level. Positive numbers contain 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang kanya. Yan na. Then negative numbers ang data, negative numbers 2. Negative numbers contain 89, minus 1, minus 2, minus 4, and change until 0, 1, 2, 3 angka, 1, 2, 3. Tengah infinity sahi positif niya 0 tengah minus 1 minus 3 positif number ya. Dan kung boleh dia may natural number ang deleta ni natural number kan tituan ini na positive number kan kita 1 2 3 4 5 ito kaniya. Dan yang ini natural number dia lal ni ya. Ngayon, so whole number umrele ni WHO and whole number umrele na so how to contain 0 1 2 3 4 5 so can kani mo taka alta dan consider look natural and writing here and there có mình được thực hiện là five so number contain 1 2 3 yeah all number kan ti bele tung 0 till kan 1 2 3 mo ka ken kan ta kan koi mo le de umi kan se le lo kan the whole number le natural number 1 2 2 integer number kan kita int ya integer number kan kita tung ho tu minus 8 te minus 4 te no 1 te 2 te 7 te katiang ho kan ya whole number le natural number wang ha hai tu kan le ta ka chu yang so nga kan zen na hen prime number kan je don ta prime number thi ni kam tak chon in kan siang a kam tak kan chon in par te pole ne kan prime number kan ti te le thung ro chon en ti nan thi kan mang chen nga hi prime number ni ni lo kan sian du chon a thi hi en za
number and sign ne divide taken this one. 1 in chiang takin a divide kaya. One 2 in a divide them and this one TV a tailo bangin in ne taile and this one. Ama thi bokin a divide kaya. Mo value pati chawan ni. One 5 pm le sintai la ne prime number ni ni lo kan se do chuan in ne divide thei za da kan se angai ni. Pathumina a han divide thei ve ni chuan prime number ni lo ma mo pakhat pati chaina a divide thei angai ni. Chuan in ne divide thei kan ti chuan 5 4 hi 1 in chiang takin in number ko hi divide thei a 5 hi 2 in a divide thei kan ti chuan thei lo 3 na them thei lo 4 in a them thei lo ama bok 5 in a thei awangin thei hi 5 le 4 hi prime number ni mo chuan a antenna nei mai kan tele lok sinanga 60 prime number ni kan ti chuan 60 in number and zang divide thei kan ti chuan and 1 in a number ko divide thei a 2 in a divide thei a 3 in a divide thei a ama bok 6 in a divide thei le awangin thei hi prime number ni lama mo value pali ni 60 ani tu function enge kan ti chuan prime number ni lo chuan composite number ni le de ni mo phalaya ka kan ti chen nai enge prime number kan ti chuan only two value mo number pati saan divide thei tur ani mo pati item na divide thei tur ani ye lo phalaya ka number ho hi kan ti chen prime number ni ta chuan composite number kan sei le lo ka nga moi follow ni pon le composite number kan ti chuan prime number ni lo ho zong khatin an nei ni mo composite number chuan in 4 te 6 te 10 te oh 9 9 kala zero oh 9 zero no ang ho kha composite number ni composite number kan se te dan tu ra chu ni chen ka se yan kanin kan 4 hi and composite number ni ti kan se mo number ama divide thei tu kha exam ni nei pati item a nei ni chuan mo pati item a nei ni chuan composite number 1 in a divide thei 2 in a divide thei 4 in a divide thei bang chuan 4 hi composite number ni khang ho kan ni ka chuan kan set lar em MIZO te na kan set lar em chu even numbers mo even numbers lo kan omen kan ti chuan mo classes no component even number kan ti chuan pahnih pali paruk paruk pali so ang ho khani even number chu chuan chu sei chu ba ngai lo pura ngai mo chuan odd number ong le lo ta odd number po kan siang 1 2 5 7 ho kan ta mo ka ho kan yan chuan to bel ta kan so le du chu poi mo em rational number tong ve le ni in ka chiang lo ni chuan ka chu sei ho ka again rational numbers kan ti chuan p by q form tilani etilan p by q form kan ti chuan 1 by 4 te no 2 by 3 te chunga zia hnuai zia le khani nei ni ho hi one rational number kan ti MPSC question question hi rational numbers ten an on down ta engel chang chuan in answer te hi rational number in an on dal ya chu chu etilan question danga po linking te po rational number in da ro te altitude ni kadian patal chu ram aya kan du ta prime number kan ti chuan ni china kan soyan khai ti kan se chau to nga prime number kan ti chuan
ama divide ke tu pati chi ani khani mo pati ai tam le te khani tuan rim shimani tuan hela hianin prime number from 1 to 100 an ta question number 2 prime number 1 to 100 ta hianin zange arong kita mo tuan yang kan soi de nga 1 to 100 ta hian prime number zong zong hi somhi panga omani mo tuan 1 to 50 a hianin exam ni kan ti chuan som panga oma no pakhata changa songa inkara hianin prime number som panga oma chuan 50 to 100 a hian exam ni kan ti vele chuan som omani mo chuan hemi te pahnih hian ni tunya 1 to 50 exam ni kan ti chuan som panga oma 50 to 100 a exam ni kan ti chuan som omani chuan input ni sia ta point na chuan 1 to 100 a han jang kan ti chuan no som hi panga umani ti acho dan te bu ka ti chewanga sam de win ti ta ti pa ngal don che ni chuan point mo le deuh mai prime number a ni kan je do na in fian ni to ka ti chu one hi composite numbers mo a ani lawa prime number ko ni lo bogani mo one is neither prime nor composite numbers. No, one he prime number ni lawa even number composite number ko ni lawa boka. Running smallest prime number. People here to in MPSC so smallest prime number kan ti chuan here kan smallest prime number kan ti chuan here kan ti chuan two hi ani boka ni. Chuan smallest composite numbers vele kun ro chu composite numbers kan ti vele chu 4 hi ni tu ni. Mo kemi te pahnih se pangila enge smallest prime number kan ti chuan 2 hi nia enge smallest composite numbers kan ti chuan 4 hi on then ni tu ka then question number 1 hi kan chok chan halang prime number from 1 to 100 hi uh, hi chu kan lo chok ve to ni hi som hi panga oma chuan question ta le kan halang how many prime numbers are there between 40 to 50 hi Mizoram LBC question Fisheries Department no akalak chuni hi kan chok ngalanga om je chu prime number somli chu sunga hianin exame ti karan anta igen kan ziak ngalanga 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 na so hela hianin lo en lo hila tik ka sil chunga no kai pui ka base ya atopa even numbers ho hi atopa even numbers ho hi kan cancel ngal ve kang no ho hi en ve ngai lo re 42 te 44 te 46 te no 48 te 50 atopa zero oma chung ho chu kan cancel ngal ve kang en ve po ngai lo chen no kuna het mai nei kang kha chuan ten ho hi kan in tur ani 41 hi kan check masab berang a check dan to ka san chunga divisibility rule nakina po kala fil chunga wala hian in prime number ani nge ni lo hi kan in
then master twenty in computation three divisibility rule hi mang ngai to ni je chu three divisibility rule kan ti je chu three in a divide the number kan ta no 41 hi three na divide the kan ti don chuan 3 1 is 3 1 1 kan la sa na 1 3 are 9 no khatia vati equal do khama ni lo ni chuan ni kan ti chuan in visibility rule 3 kan bang do na 4 1 hi kan la sa nga 4 plus 1 2 exam hi kan ti chuan 5 pa chu ka ti ron 5 tm table a 5 hi om kan ti chuan om lo chiang lu tuk chu wang chuan 41 hi prime number ni the na chance ne oh chuan 3 na thei lo ti ron 4 in a them 14 a 14 ya thei lo mal 5 in a them thei lo chiang lu tuk 5 ten ta 14 na oh chuan 6 in a them kan ti chuan thei lo 7 in them thei lo 8 in a them thei chuang lo 9 in a them thei chuang lo vek no divisibility rule 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 chắc bằng chiều chuan tuna chuanin ka soi hianin na class danga kala thu chunga tuna ka soi hi chuanin in fuck ti boy nei don no chuan hei hi prime number ani ti kan chiang to te ron 43 hi kan check ve le ni kan check don kan ti kha no 3 divisibility rule kan bang lenga ini man dan kan ti chuan kan bel vek ang number hi 43 kan tanga 4 le 3 kan belanga 7 a choga yan te bula 7 ang kan ti chuan om lo chiang no chuan 43 po hi ang number ni te na chance a awma chuan ten lo tik si patila chuan 45 hi en bel chiang no 45 hi prime number ni am kan ti chuan up to pa hian 5 awma ti ron even number dawa even number ka chu kan cancel vek 42 44 ti vel ho ka mase na ti 45 hi prime number ni te lo na sin kan ti don chuan atopa 59 a 45 ania chu tinge kan sia chat te 5 bula o hin ti atopa 0 le 5 ho hi 5 in a divide te ka chu wang chuan hi 1 in a divide te ya 5 in a divide te ya no 45 on a divide te ya chu wang chuan prime number ni te lo ni mo in boilo nan ten kan soi le kan thenga divisibility rule ni china kan man kha kan chok nga 45 kan la cha a apahin kan belanga chu 9 a chuaka chiam tem bulan 9 no mem kan ti chuan o om chiang lom tero ti ya 9 chu bang chuan hei hi prime number na ti opposite number ni mo kan dap mal de ang chuan 47 hi check le mo 47 hi 4 plus 7 chu exam ni kan ti chuan 11 ania 11 chiam te bula 11 hi om em kan ti chuan om lo chiang lu tuk mo chu bang chuan hi po hi prime number ni thelo ne 47 hi prime number ni prime number ni the ni ka tin so na ka sai so 47 hi prime number ni chiam te bula 47 po hi om lawa 4 in a divide them kan ti chan thei no 5 on a divide them thei lo atopa 0 le 5 om lawa system te bula 47 om kan ti chan om lo rek
mo abang abang dong po check mai la no vek ron le dan 47 po hi prime number ni lo ta dan 49 hi top na kan check ni no ma hin question hi lo en no ko la wi mo a hi 49 hi kan na thata pero kan belanga 13 la lo chwaka siam te bula 13 hi om en ban ti chuan om lo ma se helai hianin three divisibility rule three a om lo mo kan bela siam te bula om lo kha prime number an ni not na ni lo alai kha lo en ni no ula hi 49 hi em te bula nge om ban ti chuan 7 a pom no 7 a 49 ania kaka ka siat bulu panga ya 3 na em te kan bela thiam te bula om lo wang ngot khan prime number ami ti na ni han ne lo no alai ka ka set se na ya chuan 3 na te no te ro 4 in na te lo 5 in te lo 6 in na te lo 7 in na te wangin 49 hi prime number ani lo ni chuan next question akan kal na langa hi kan jek thalo nga how many prime number are there between 40 to 50 at yanin only three numbers so many more only three numbers so many ito ro the next question ang kang ha kan ti dung to da ngai la Nikin mi question ng siyang kanin how many prime number are there between 50 to 16 years between 140 to 15 years tuna chuanin 50 tanga 60 hin number ng exam ni ong ti kan check de nikin ang siyang kanin ten a basic kan zak tanga 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 oma chuan kasi step to zoom hi limit som li chau hi no nia pas na kan ni khale ho mai don nia so ni china ka suyang chiang khan en tin prime number zon ban tu kan ti chuanin a even numbers of hi kan cancel mal ve kang no kan cancel ve ka 54 te atopa even numbers no how he can cancel mal ve oh kunti tek na mai ni zon boy mai no tin tin chuan he kan check na lang 51 he kan check na lang oh kang bung kan check kang ini check dan kan ti chuan 5 plus 1 chu in sang ni kan ti chuan 6 on ya pero CM tay bula 6 on 3 2 or 6 tu bang chuan he 51 per plan number ni lawa chuan adata kon kal le halanga 53 hi plan number niam kan in sinang 8 on ya pero CM tay bula 8 oma a lawa ka tong chuan le zu ken tu bang chuan he po hi prime number ni chen na chance oma tiếng yang kan tiếng khi ông nấu vàng khăn ni chỉ là hàng cái sai to pan number ni kan no ba ya foreign kan che kan mo medina check dan del te po divisibility rum ka te fai ta kan so no foreign te bula te ti mem om lo mal 5 pa pom lo wa 6 pa pom lo wa 7 pa pom lo wa 8 pa pom lo wa te bang chuan 53 hi chiam takin pan number ni ngala ni mo ani lo ko ran ti mo la ani chiang takin ti ha sai do ni 55 hi prime number ni em kan ti chuan 5 plus 5 turns ani kan ti chuan 10 ani to 10 tay bula om lawa ma se 5 na divide the ka sin ani 5 5 1 is 5 11 more
5 11 na 55 ani ta tunga chuan prime number ni dawa chuan 57 a hi prime number ni ni no trick sin ango sinami ang chen finding the visibility rule 3 kan hmang lenga if 5 plus 7 chen zangi kan ti chuan 12 ania chen table are 12 for men 3 4 are 12 for machine chu wang chuan hen ko hi 57 for hi prime number ni lo ni no engi lo kan ti chuan 59 thalo matero 5 le 9 hi delila 14 ano chuaka chen table are 14 no men kan ti chuan omlo no omlo chiang ani chu wang chuan 4 in kan en le ngalang 4 em table are 5 59 hi omen kan ti chuan 10 kan chuaka 59 thelo no 4 pon a divide thelawa 5 pon a divide thelawa 6 in a divide 10 kan ti chuan 16 or 16 ya lo ngal 7 in a 10 kan ti chuan thelo ngal no na 8 in a 10 thelo vek no en lam ama 1 le 59 chain undivided by vangin 59 ko hi prime number ni ti ha like question I can say this one only two numbers oh number pati chani the question answer hi MPSC na no so to in ka sa ne he number system hi so do em ma kan thiam ma ya kan he vele thung ro chu if m is the number of prime number 0 and oh hen the question for here CDS UPSC mo question na no UPSC alak so vele to ni UPSC question na ni this is na saying if m is the number of prime number 0 and 50 no prime number 0 le 50 hi m ani and n is the number of prime number between 50 to 100 50 to 100 hi n ani vele chunga then what is n minus n oh zechu question zechu 0 to 50 hi prime number kha n ani ta 50 to 100 hi n ani chuan m minus n hi enge ni naman ti vele ta no any question on sunday to ni chen ka chen 0 to 50 prime number en jange so pangao mo chuan 50 to 100 prime number en jange kan ti chuan so mo no m minus n kan ti chuan enge kan ti chuan 15 minus 10 to jange 5 no 5 is the answer ni no actually 5 hi answer ani har lo tro number system to something masih in har lo bisa ko masih man lo ta ne ro chalin chin har ta ni vele ko find the place value of five of the following numbers yung vele place value kan zele na nga zain na hin topic show so kan zelo na number system hoy alta kanina place value